Ngaithlatute in Zavain chibai ka buk leh chu a, hei tun tumah hianin Pu Ke Vanalvena MP Rajya Sabha ina he Kuvarah ro hralh chungchanga ngaihdan huaisen takin a rawn sawi pawp mai a, hei hi ngaithla ang a, chuanin comment te tul anga ti a, tin channel subscribe lo kan la awm anih pawhin min lo subscribe leh tur khan kan ngen tak meuh meuh chu a ni, umm ngaithla nghal ang. Awle, hei ku varah ro tih ral chungchangah hianin boruak sosang chho leh ang reng khawp mai a, eh tun tumah chuanin He lampang helaia vawiinnia aw vawiinni han ti ila ni 24 tih loh hi chuanin eh video entute ah khan chiang lo thei a ni 24 a mnf thalai tena umm laia vawiinnia an hnatlanna heng ti teng aw aniang hemi kuvarah chungchanga hnatlanna video hi ih kan thlir thuak thuak ang a helai hi kan rawn sawi tum tak a ni lova zaninah hi chuanin umm kan rawn Thlir bik deuh tura chu Pu Kevin Lalvena thusawi lai te pawh kha ni turah ngai ang aw nia. A hmasa deuh ho in an chhang ania helaia motor park number kha number four vanga an man tawh ania kan hre chiang a. A hming pawh kan hria a, kha te khan an hmasa an lo hel daih tawh a nih chu, mipui an hriat laiin. Awle eng pawh ni se, buaina kha siam. Buaina mai mai alawm, sawrkar tan buaina mai mai alawm, building ten a tuar mai mai a. Keini chuan kan chhungte, kan laina te. Tin, kan SP zahawm tak awm lai hian bag sanga chuang a bo thut a zangkhat thil thu a, FIR pawh Lalvenhima Ralte hming a theh lo nia, vawiin thlengin engmah. Investigation emaw eng emaw han chhui emaw tih in neih loh niin kan hre. Heng te hi ah kuhva chungchangah hian operation an nih lai an serious ang hian serious lem lo ni inpu te hi chu chu ni mai awmzia chu. A bik hrim hrim hi ih a hranpa a ih dan. Inpu te hi chu chu ni mai awmzia chu. Aw helai helai ah helai te hianin thil pakhat lek lo zeh ve lawk ka duh tawi te in ih ni e a hma pawh khanin hetiang hi sawi a awm a amaherawh chu ih sorkar hianin a hralh leh hralh loh te police lam ten an hralh leh hralh loh te hi mipuiah hianin kan hre lo hrim hrim niin ka hria a eh tichuanin A bo tih tawngkam pawp pawh kha a rawn chhuak ta reng a ni. Tunah hianin ih sorkar emaw zpm ih workers lam te hi chuanin ih a mnf emaw workers te emaw deuh sawh nan te khan an rawn hmang leh kha a ni a. Amaherawh chu han hmanna chi zia zang kha a lo ni lo tawp mai a. Tiang hian hnatlangpui te eng eng emaw va chhui zauna leh eng emaw hi awm ta lo se mipui hian kan hre kher ngem tih lai kha Ka rawn zep lawk, umm, Kan hriat ngaithla tura zel chu ang. Kuva bik hrim hrim hi i a hranpa a i dan man theihna dan hi a awm lo a ni tih lai kha mi. Aw, kha kha hei Kolasib SP khanin a rawn sawi ta. Khatiang a nih kha chuan sipai bo kan bang map mai lam keini ang deuh chu maw. Engpawh ni se. Khatiang kha an rawn sawi chhuak a, mak ang reng ka tia, ih khatiang a nih si chuan eng ati nge an lo man aw tih kha rilru a awm a. Tin, eng pawh ni se an manna chhan dik tak hi a bul thum tak lai hi chu eh nakinah pawh ngaithla tur a inngai ila, Kuvarah Mizorama Kuvarah chingtute ih Kut hnathawk a ei zawng te tan ni te pawh hianin a lang mai mai kha a ni a, a mai mai han ti ila a mai mai lova amaherawh chu man chhan lai leh khatiang kha chu a lo ni tihna ang a ni. Puitlai rawn kal khawm te leh kan social media hrang hranga rawn kal hian maw min lo hriat sak ula. Chu thil pakhat kan sawi duh mai mai chu Kuva hi chu niminah pawn kan MP zawm tak pu Vena pawn amah pawn a sawi chiang a. I kuhva hi tradable item a ni. I Zokhawthar ah pawn lehlam atanga lehlam rawn kal kuhva hi prohibited item, trade non tradable item a ni miah lova, chu chu pakhatna a ni a. Pahnihna ah chuan i Customs Act kan tih i Customs ho ina i smuggled items an tih ho list hi Customs Act ah a awm a ni. Chutah chuan kuhva hi smuggled items A nu miah lo va. Chuvang chuan custom in emaw, police in emaw, Assam Rifles in emaw an man chuan kha kuhva an man a kha. Smuggled item a ni tih burden of proof a kha a mantute kutah a awm a ni. Chuvang chuan Kolasib a kan man te, Mamit a kan man te hi custom hovin an la duh lo a ni. A chhan chu custom ho khan a burden of proof kuhva hi smuggled item a ni e tih a kha proof na tur a kha i a chhe lutuk a ni. Amaherawh chu smuggled item zinga a lo tel a nih chuan tel tur pawn sorkar hian i hma mnf sorkar hun lai tang tawh tawh pawh khan i keimahni CM notice siam te ho pawh inthualin kuhva hi smuggled items ah parliamentary elo hetah parliament house hniah i khami custom act danglam turin hma i lang u ti hial khawpin kan sorkar hmasa tawng tawh pawh khan Pa leh ṭan lo la ni. Chutah chuan smuggle items a lo nih tak, lo ni ta sen chuan a lo tawlhtute khan smuggled items a ni lo ve tih lai kha an prove zawk tur a ni ta a ni. Chu chu kan dinhmun a ni a, district dang chu ka sawi ket thei miah lo va. Tichuan policy chu kan hre vek a, a pawn kan ni a, kuhva route ah. Umm, eng pawh ni sela, umm, thil rilru a rawn awm ve pakhat awm ka an sawi duh mai mai chu hetiang a nih takah chuanin kan police te leh kan DC tena hetianga thu an rawn chhuah leh tak uai uai si a, ka rilru thil pakhat pahnih lek awm a chu ka sawi duh mai mai chu pa pakhat hianin ah pa pakhat tlangval pakhat hianin buh buhfai hi ru ru ka thum a, an buhfai rel bel ami Suak chhuak tur khan puan a bawk ve ngei kha a tum a ni. Puan ah khan an puan kha an phah duai a, a dut no a, buhpai an ruh chhuah dawn lai vel tak khan chhungte an rawn lut dawn thut ta se tih ka in a hre tawh lo kha, a puan phah khan a mu ta then a ni awm a, ah nia engpawh ni sela kuhva chungchang hi kan la khel zel dawn ni te pawhin a lang a, eng angin nge hun tin Ti hian thu kan zial fel ni te pawh hian a lang tawh zawk a, han sawi leh vak tur pawh a awm tawh lo a, chuan chumi bakah rilru a pakhat rilru rawn lang ve leh pakhat awm a chu a ngawrh video sei lutuk ang kan sawi lo rih mai ang a, pu Vena chu sawi lamah kan lut phei ang a, ani thusawi hi chu a hran pah takin kan rawn react dawn lo va. Ih kan ngaithla chho deuh mawlh mawlh ringawt dawn nia umm tichuanin umm a a tha nge. Sorkar ding lai mek hian a ropusam laia an intiamna a ni a. Kan sorkar chuan thla khat chhungin Myanmar kuva lo lut hi kan ti tawp vek ang an ti a. Sorkar hmasa hun laia kuva lo kal chungchangah te nasa takin ih sorkar hmasa beih nan an hmang a kuva chungchang hi. Mizoram mipuiin kan hre vek a ni. Mahse chuan sorkar a lo inthlak a, engatinge Vairengte daia bag sanga zali chuang kha zalen takin man lovin anmahni godown ah khan a lo la awm thiap thuak, an chhiar hma pawh khan engatinge a lo a lo la awm thiap thuak tih hi ka khuaisen tlat a ni. Chumi a nih avang chuanin he thil ah hi chuan Zoram mipuite kan than harh hi a hun viau tih kha tih ka sawi tel duh a ni. Tin chu lo leh ah chuan ih Kolasib DC Pu Robert anga ih a sawi angin bag sang hnih vel bawr go down thingdawl go down a mi kha ih a chhang sang berin nuai 40 sing ruk sang thumin an chhang a, chumi a man pawh kan dawng thlap e a ti a ni. Chuti a nih si chuan nachina kan sawi tawh khan bag sang hnih chu bag khatah ke 80 vel te an khung thin avangin ih kg nuai khat sing ruk vel tur a ngaih a ni ta a ni. Kg thingdawl ami ringawt chu kg nuai khat sing ruk vel a ni dawn. Mahse a lo hlui deuh tawh chu a lo zam deuh tawh mai thei e. Chu chu tuna an hralh dan angin chhuk ti la. Vairamah chuan kg ah hemi Myanmar kuva ro an tawlh thin hi kg ah cheng 300 velin an hralh thin. Mahse kuva hlui chu 280 velin an hralh tur a ngaih a ni tunah hian. Chute nih chuan tuna auction chhangtute khan a lo berah kg ah cheng 280 in an hralh dawn a nih chuan kg nuaih khat sing ruk vel an hralhna man tur chu a tlem berah nuaih 448 in an hralh dawn tihna a ni ta a ni. Nuaih 40 sing ruk sang thuma an lei kha Kolasib DC kuta an khul chhuah nuaih 40 sing ruk sang thuma an khul chhuah kha nuaih 448 velin a lo berah an hralh dawn tihna a ni a. An va hlawk dawn em? Smuggler ho hi an va hlawk dawn em? Aw. Dan lova sumdawng ho hi an va hlawk dawn ve. Chuti a nih chuan an la tawlh belh leh zel ang tih hi kei chuan ka ring tlat mai ni. Nuai 40 singruka an lei kha a thlang lawk a, maw Kolasib atang te chuan a zu hralhna tur chu Baga tih vel kha a ni mai a, khu lai an inlan chhawng mai dawn a. Chutah chuan ke nuai 148 vela an zu hralh dawn chu rangka chawk tawlh ai pawhin a hlawk mah mah ang a. Chutiang taka smuggler te he kan ramah hian kan ti van nei dawn a nih chuan kan inngaihtuah a ngai, mipuite hi ka inngaihtuah a ngai a ni tih hi kei chu ka sawi duh tlat a ni. Sorkarin rangva mual zu a man a, khul leh thei tih se an khul leh duh ngei ngei ang, mahse an lei baw thin. Tin, sorkarin excise a narcotic lam te, number four te, khehpuam kan tih te, drugs chi hrang hrang an man a, tun hnai phei chuan cocaine te pawh an man fo tawh mai ni kan hriat vek hi. Chung chu khul let leh phalin khul let leh theiin an siam ngai lova, an hal ral thin a ni. Kha kha khul let leh phal se an khul leh duh zel ang tih hi a rinawm khang drugs zuar ho hian. Chutiang anga khul theih lova an tih ral thin laia Dan lova ro lut kuhva man khawm tawh sa. A mantu police te la hah taka zan rei tak tak thlenga lo duty an lo man an dah khawm te a ni a. Chuvangin khatiang anga kuhva sum dawngtute rawn ngaihven char char thintu thintu rawn khul leh leh tum ngar ngar te kuta A han khul let tir leh hian smuggler te hi lawm an kan pe a ni ringawt tih hi kei chu ka ngaihdan pakhat a ni tlat a ni. In ngaihdan eng nge ka hre lo va, nuai 40 sing ruk sang thuma an khul kha sawrkar kuta pawisa lut hi a va tlem em? DC kuta pawisa lut kha a va tlem em? Sawrkar tan hian a va hlawk dawn lo em? Mahse, nuai 148 a hralhtu chuan a va hlem hnem dawn em? Chuti nih chuan, E, i han la leh zel ang, an lo man a nih pawhin kan khul leng a, kan hlawk tho tho tih ngaihtuahna nei hian smuggler te hi kan encourage thei tlat a ni. An rilru kha khatiang ti leh zel tur khan kan motivate thei sawrkar hian. Chuvang chuan he sawrkar hi miin, he zpm sawrkar hi miin, E, Smuggler sawrkar a nih pawh rawn ti dawt dawt sela i tunge hnial thei a, a mak vak hleinem tih te kha kei chu ka mimal comment kha kan pe duh a ni. Tichuan i sawitu tam tak a awm ang a, i kan kan tlangkawm mai ang a, i kuva hrim hrim te chu sual lutuk ah mipuiin kan ngai lo ve, amaherawhchu chu foreign kuva hi chhiah chawi lo va. India rama chingtu tam tak te tibuaia a rawn luh avang hian kan ramah hian rawn lut tawh rih suh se. Kan Zumo Mizo mipui tumah hian sumdawn nan foreign kuhva hi chu i hmang lo ang u. Mizoram kuhva te, India ram kuhva te duh leh sumdawn nan i hmang ang u tih hi ka sawi duh a. Tin, ka lo sawi hmun dangah thil dang pawh in lo hre fo mai thei a. India ramah, a bikin North East India-ah kut hnathawktuten sawhthing tam tak kan thar thin laiin, India ram hmun dang dangah sumdawngtuten China atangin sawhthing an lo la lut hnem lutuk a, hun kal tawhah khan. Chumi avang chuan North East-a sawhthing chingtute hian hralhna kan hriat loh nasat thin avang te leh kan hralh point tlawm te te kan hralh thin avang hian Parliament House-ah hei hi kan ti tawp tur a ni tiin ka lo au chhuak tawh a. Tin chu mai ni lovin I Parliamentary Standing Committee on Commerce ah pawh vawi hnih agenda neiin ka lo sawi chhuak tawh bawk a. Chuvang chuan nikumah te, kum hmasa te China atanga sawhthing lak luh a lo tlem a, a rate pawh a tha em em a ni keini Mizoramah pawh i ti mai ang. Chutiang chauh lo pawh entirah Mizoramah zikhlum, Mizorama kut hnathawktu ten kan mamawh khawp zikhlum kan thar a nih chuan ram dang atangin zikhlum hi a lo luh hi kan khap tur a ni. Mizorama kan la khuih thei thar hi kan kham a nih chuan, vawkah ka intodel thei a nih chuan, arah ka intodel thei a nih chuan, khami keimahni mipui tena an thar chhuah leh an ran vulh khatiang hralhna tibuai khan ram danga mi a lo luh hi kan phal tur a ni lo a ni. Chu chu economic self sufficiency atana step pawimawh a ni a, keini aia ram hausa pui pui te pawn chu chuti nachang an hria. Ngatinge Donald Trump-a'n trade war China nen a rawn puan nghal tlat? Chutiang tho chuan Xi Jinping-a paw'n America nen trade war an puang a, tihian European hote nen sumdawnna hmangin bungrua an rama lo rawn luh lohna turin khawi ram atanga maw bungrua rawn lut thin khan an ram thil siam chhuah ret a tihchhiat avang leh a hralhna a market a tihbuai avangin ram dang atangin bungrua a lo luh loh nan chhiah an ti sang vak Pakhat hi chuan a lo luh tlem phah. Keini ai ram ropui leh intodelh te pawn chutiang an tih lai a, keini ram hnufual, ram rethei lutuk intodelhna nei tlem em em hian ka intodelh ve theihna tur thlai kha ram dang atangin engati nge kan lak luh thin? Chu chu mipuite hi kan than harh a hun tawh a, sorkar pawh hian thil a than harh a hun a ni. Chuvang chuan kuhva te hi khatia hralh leh theih, khul chhuah leh theih a, hlawk taka an hralh leh chhawn theih a kan siam chuan a lo luh belh zel thei a ni. Chuvang chuan kuhva kan man a nih chuan kan ti ral tur a ni. Khul leh theih hian kan siam tur a ni lo tih hi kei chu ka ngaihdan a ni. Le ka sawi sei ta vak a, i hriat duh te ka sawi em chu ka hre lo va, ka sawi thei tawh ni phawt rawh se aw.